he kan en tur thon thu ngai nom taka hian a changtu te pahni Daniel le anupui Robini te chuan run langa Daniel hi zirtir tu ni in anupui Robini hi housing project lama chuan a thok thina an nupa hian adoption agent mutur chuan an kaldun me ka Daniel te nupa hian fa an otve ema chuti rualin vandui thlak deuh main Robini hian naute voili lai mai a chiat towa hei wang hian naute chu an lapai tluan tling thei lovani nauten o ema wang chuan adoption agent lamatang chuan naute lak chu an be sei taringut mai ani agent nu chuan me cheno pang pakhat kethilia chungchang chu lo hrilin kethilia chuan thil engkim a hriat thei thu le mase atong ngai lo thu chu alo hrila kethilia chu a pian tiratanga tong thei lo hrim hrim nge atong du lo ti po chu hriat ani lova kethilia hi no pang fel tak chu ani ngei maya mase fatana latu nu hung berte hian reilawa orphanage home chuan anda le tlat maya Daniel chuan agent nu hne na chuan kethile chu engwanga da let nge an ni ti chuan alo zota agent nu chuan kethile adopt tu nupa te chu nu upato tak mai an ni thu le no pang enkol anta na har sata wanga lo da let le an ni thu chu alo hrila kethile chu no pang thataka ni thu le ama mo zong chu mangai na le chung kwa ni thu ta chu asoya Daniel te nu pa po chuan kethile chu lo le na tin an fa tan chuan an la zui ta ni ni tam vak lo liam nu chuan agent nu chuan kethile chu Daniel te in lama chuan an fa ni tur chuan ava hroi lu ta Daniel te nu pa po chuan lim tak chuan an lo loma kethile po chuan chik tak chuan a chen na in thar le a chunga thil te chu a en kuala tui chen na pul chu angai na vak don lawani ti a et dana tang po hian a hriat thiam thei mai ome heti lai hian Robini chuan ei rong chu a bol mul maya Robini nu hian mang ang tak chuan ron fodin an falak chungchang chu a phak ang to ka alo zir chian thu le kethile nu tak chuan a chung te zong chu a tha vek thu chu a fanu Robini chu ron frila anu chian lo na kethile chuan a chom pal hlawani chuan antana a hla thei tur thu te chu arun hrila Robini chuan a chung te chanchin thil engkim an hriat to thu le kethile chu no pang mai alania chu chuan a sok do mai ani ti chuan anu chu lo chang ve thunga Robini chuan anu chu lo lungai lo tur chuan a hrila magdeu main chuminia ei tura siam zo hlim hlot te chu an lo hmuarin an lo rim che em maya Robini po chuan mak chu ati hle ni an fritza chuan chian lo na a omani te chu ringin apasal Daniel chuan entira mase an frisla chu a travek boxia chuti rolin a chungan cho me da zong chu alo chevek mai sia angai na chu an hrelo hleni Robini chuan afanu kethile chu bual turin bathroom a chuna hroya kethile chuan anu chu chik zet mai hian ati lai chu alo ena Robini chuan kethile bula chuan naw pai ve to thule an no te minga tan chuan Jessica phua chak thu te chu lo hrila ma se van doi thlak takin an chiat tak dan te chu kethile chu a hril mel maya atan nu thataka ni thei ngem ti a in hriat bik lo thu te chu kethile chu a hril boka Daniel po chuan anu pui chu lo hnemin kethile chu an kianga hun rei lo te chau alo oma atan in adjust na hun po alo om bik lawani ti chuan Robini chu alo thlamon ve thunga chumi zan chuan Daniel le Robini te an mut thil to hnu chuan kethile chu tho chuk le in chauka chuan avakala chemte hi la in an mut na rum kong khar bula chuan ading tareng maya avenge thil dang ti tum ti po chu hriat ani chi lova heti la hian ponlaman pula chuan tui chunga tang hian eng thil nge ti po hriat lo hi aron phuan chho bur maya Daniel jing tho chuan zanlama pula thil thleng chu ava mungal chat maya pul chunga chuan eng thilemoni thil ban hi alo om thluak maya chung thil ta chu nawa chuan han suak chokin anu pui chu entir chu tuma masela anna lama kalam han mo to wang chuan anu pui chuan Daniel thil soi po chu angai sakman meu lova Robini chuan anna kalma chuan Daniel bula chuan chauka achemte ilami lem ti chuna zota Daniel chuan alak lo thua lo changin chuti anu pui anna akal hnu chuan athil lak chu chu chik jok chuan azir chiang le a anha thona hmuna chuan afanu kethile chu rong kalin Daniel chuan ti hlim chuan tumvia wa masela atilom thiam vak lo nge ni don ni ngoi reng chuan kethile chu rumatang chuan achuak le tadai maya ponlama hian kethile chuan anotelem ho chu la chuakin in khwal telem tamai lo chuan chung anotelem ta chu
tuya chuan amal te chuan a pei lu ta hetia pona ama chi omla hian an then om no pang Fiona i pian phunga harsana nei hian kalo tel ve thengem ti chuan ke thile chu run bi a ke thile po chuan alo rem ti ni turani an pahnih chuan no telem te chu an soi saduna kompo chu anin kom ngai mel veu mai Daniela chu afanu zong chuan pona hian aron chuka heti lai che tho hian Fiona nu Lizzie po chu pona chu aron chuak ve buka Lizzie hian afanu chu adin hmuna wang hian angai sak em mai buka ke thile po chu a omna thara chuan a thlangam don tanani ti hriatin anu Robini po chu alo lom ve hle meya Fiona chuan Robini chu chiang taka han enin nang chu kongka mei ni ti chu na ron soya a soi omzia chu an hrithiam lo buk nen thutak hla taka chuan midang te chuan enga ma chuan an ngai du lem lawa Robini chuan an fanu no telem lo chendoi mai hmu chuan Daniela bula chuan Fiona ti chiatan yarin thu chu hrilin an fanu chu an ven fim kurangai thu chu hrila chuta chemte bo nia hriat kha a mu chuak le buka Daniela chuan chemte chu an fanu ruma alo om thu chu anu pui chu hrila heta hian Robini chuan thil dan chu enga ma chuan alangai lem lova hemizan ve khian ke thile chuan driller le ara chu la in pul bula hian ading le tareng maya atu khwate aron war le ta ka chuan Robini chu angai chu thathei ta hau lo maya eng thilomani tuimani hian ai en thladeu reng ni hian ain khreta tlat maya atopa chuan Robini chuan thil dan dik lo nia hria chu a pasal hne na chuan soin chung thil zong chu ke thile ron omatang chia ron omtana ni thu te chu hrila an chung ko member thar ron ombel wanga line adjust lo mai nia chuan Daniela chuan alo ngai saka an borok ton mek ti zia omnan Daniela chuan an fanu thar pualin party hlim om tak buat se angai ni ti chuan anu pui chu hrila hei mai pialama hian an then om kovek te chuan an fanu thar chu an hmel hriat theina hun rem chang takani chu a be sei buka hemizan hian an pul lama hian thil danglam tak mai hi lo thlengin mu thei si lo eng thilemani hian pula tang hian in chung lampang chu aron thlirani ti chu hriat theia chuta pulkianga thingkung sawa buwa hian mol chikha thirun in siamin sawa chu a thiringot mai boka atuk lama chuan then khoweng te chu rong kal khomin party ro pui tak chu an buat seya chuti rolin an buat sei chan ber ke thile chu alom te chiam lawani ti a dana tang chuan hriat theia chuti rolin anu chuan an then khoweng hne na chuan an fanu thar ke thile chu in mel hriat tirna te chu a han neya ke thile chuan an party buat sei chu nom chu ti lo hle maya an zinga tanga in thir film tura akal son lai chuan me cheno pangpakhat hian lo ti dingin adik tak takem inuin in chungkwa zong ati hlum an ti hi ti chuan alo zot phong maya ke thile tin rim chuan chu me cheno pang chu sualin Robini le Daniela te chuan an ron pot then nga la thil thlen dana wang chuan Daniela te nu pa chu an zak leya chumi zan chuan ke thile chu a bek nian chuan tlan bo chu tuma ma se mu thei si lo eng thile mun hian akal chu arem titlat lo maya anar chu ron thi in na tak turin leya chuan atluwa rai lawa ni khor helo chuan a zui ta ni he thil thlen mek lai hian Daniela te nu pa chu pula hian lo cheng dunin a ma a an lo mu to thil ban danglam tak kha alo tel le boka chutia tuian chen zo nu chuan Daniela te nu pa chuan an fanu chu a lawani ti hre in rang tak chuan an zong dun nga la Daniela chuan an fanu chu va zong mu in soi har hi alo tuma heti lai hian ke thile ngei tu na lama chuan un kal to hi lo langin chuta chuan ke thile pa chuan anu lakatang hian ke thile chu alo veng hima atuk zinga ke thile ron har chuan apa bula hian alo muwa an then omno pang Fiona kharun leng lutin ke thile chu rong kan chu atuma anu le pa te chu azan lama thil thlenga wang khan an la lau thong dawa ma se Fiona chu a thian nu ke thile omna rum chung lama chuan a han chawa Fiona chuan ke thile bula chuan azan lama khan lo chuai tumani mo ti chuan an soya heti lai hian Daniela po chu in chung lama chuan ron chung chhovin Fiona chuan ram sakol monster te chu an lo nai ta hle mai ti chuan alo hrila Daniela chuan sakol ti vel mai te chu thil tak tak an ni lo thu le thla te chuan mi hring ten ti na thei lo thu chu alo hrila Fiona chu lo nuin Daniela bula chuan iti dik lo monster te hi thil tak tak an ni ti chuan alo soya chumi nu chuan Daniela chu afanuru matang chuan a chuaka Fiona chuan amit chu han ching wangin ke thile bula chuan ram sakol monster a chung te zong ti hlum tum tu chu atong to nge ani ti chu aron soinon vele tatlat maya
amit meng chu ron dang lamin Fiona chu aron luak ta chiep maya ka thi le la chuan alo la hlau em zui heta tanga chiang ta em chu Fiona hian thil ti theina thil hriat theina chu anei ni ti hi hetian fanurum Daniel atenu pa in anti faila hian Robin chuan apasal man ruate chu an fanukhum noya chuan amu chuak ta treu maya ahun kalto chuan alati boyani churingin psychiatrist ne na te chuan an roi du na psychiatrist pa chuan ka thile chu lem zia tirin Daniel ale Robin lem te chuan zeka ma se mak deuh main anhuwa chuan Daniel maya chuan rong sen hi ta anu le ma chuan pencil chuan mun ni lai a hian a chhun popa an mani lo en reng tu Daniel ate nu pa chuan mak chu an ti dun hle maya Robin la chu aluak chu ran chuak thutin bathroom a chun atlan lut nga la ma sela anui deuh var mai Robin chuan apasal hne na chuan arai thu chu a hril ta nge a Daniel a po chu alo lom ngang mai chuti rolin Robin chuan ke thile chu an hnai vaya om tur po adu to lo thu chu hrila ke thile chuan anuang khan rilrulama chen lo na lo nei paltang se an tan a him lo dan tur te chu apasal chu hrila ma se Daniel chuan angai pu thuima mani ti chuan alo thlamon ve thunga ke thile po chuan anu Robin rai ni ti hriat chuan alo lom te chiam lova atu zinga chuan Robin tui taka alamut lai chuan Daniel chu tho chukin polama chuan coffee chu ina heti la hian ke thile chu film khur tak hian anu Robin ruma chuan lutin anu pum chu a beng chuan uluk tak chuan an ngai thla a anu pum chunga chuan eng thilemani thil dik lo a omani ti chu a hre thei tatlat mai Daniel in chung ron lut chuan anu pui Robin mang ang taka au thum chu ron hre in room lama chuan ron tlan chawa ke thile chuan anu chu abana chuan lo phol betin apuma hian alo thuwa Daniel chuan thinrim takin ke thile chu a room lama chuan anda luta Daniel chuan anu pui chu han phelin Robin la chu mang ang le lau thong chuan alo trapa ke thile chu an no te ta na a hlom thei thu chu Daniel chu an hril non le a Daniel po chu a thin chu rim ve hle maya chuti rualin han in bek da in ke thile bula chuan a melma an ni lo thu te chuan hril fe a har sat na chuan puyan du thu le an ma ni chu ringtlat tur chuan alo fui dapa ke thile chuan papera in ziak address pakhat hi apa chu han pe in Daniel chuan chulai hmuna kal tur chuan a fanu chuan adu ni ti hria in an pahnih chuan an in zui chuak du na hetia motoran chuan dun mek lai po hian ke thile chuan a hlau hle ni ti chu a hriat theia in lama om mek Robin po chuan thisin lo kai chu mu in naw chu chiat le dona ni ti chu ain hre thei nga la anaw chiat na ni om tak sa them hi ron chukin chu thil chu bom chunga chuna da tha a chuti rolin mak tek main apuma chuan naw che ni om tak hi alo le tlat maya chu thil chuan Robin chu ti lom hle maya ke thili in address a jena mun chu vatlengin chulai muna chuan nu pakhat Evelyn an ti hi alo oma Daniel chuan Evelyn hne na chuan ke thili in an address a je wanga rongkalan ni thu chu han soilangin chu vele Evelyn mail chu aron danglam ngala Evelyn chuan thokhat lai khan ke thili chu an lo adopt ve to ngai thu chu han soilangin ke thili chu ngoi renga ti lo chuan enkol a har sat thu chu aron soilanga chunga thil soilai chuan han nui deuh sang ma se chungrila chuan thinrim na apaya ni ti chu hai ruala ni lo Daniel chuan Evelyn ke chuna in ain tuam burani ti chu azuk mu thei boka Evelyn chuan ke thile chu arong kaltel ve empty chuan Daniel chuan zota ma se Daniel chuan thil dik lo a omani ti hre in alo kaltel lo thu chuan alo changa ma se ke thile chu Daniel hnung lampanga chuan ron in larin ama in ve na tur chuan thirbung ni om takhi alo kenga chu vele Evelyn chuan Daniel le ke thile ti chu aron be phei tamaya ma sela ke thile chuan Evelyn maya tak chuan aman roken chuan alo vok saka rang tak chuan Daniel po churon inrol ngalin Evelyn pasal po chuan anu pui chu aron pothen ve boka Daniel te pa fa po chu pon lama chuan an tlan chuk duna hetila hian Evelyn pasal chu pona chuan ron chuakin an che neina ke thile I aron hruya wang chuan a thin rim thu chu ron aw chu puin ke thile chu mi hring po ni lovin ram huai ni thu chu aron suya Daniel chuan Evelyn pasal thil soi chu enga ma chu ngai du lovin anupui Evelyn chu adam lo thu chu alo hrila ma sela chungril taka chuan thil dik zan lo eng thilemuni chu an fanuwa chuan a omani ti chu a ring ve dawa
hetian tlan chu ma hian evelyn chu an kara chuan ron kal thutin aron bei buai tamaya thil poilu tuka thlen ma in an tlan chuk thei hrama in an thlen chuan Daniel chuan anupui chu engelo anti chuan an zota ma sila thil diklo eng thile moni chu aron thleng tatlat mai robini chu lo ngoi rengin apumla chu nasatak mai chuan ro por towa anau paidan han en chuan chutianga por tur chu alani lo tlatani apasal lama chu rong kalin aron kuwa he thil hi ni lomi kan du chu ti chuan apasal chu ron hrila tun truma chuan thil engkim akal tluang vek tong ti chuan a hril boka atuk lama chuan doctor chu panhngalin bom chunga ada anau chen ani om tak tak sa them kha ai en tir boka chuti rolin robini chuan nau chu la pai ngei thule anau pai mek chu mai chian ni lam thu chuan doctor chu hrila doctor chuan anau pai lai chu rang taka check watangai thule anau te pai lai chu andamarin to lo thu chu alo soi ve thunga robini la chuan thinrim zet hian anau te chu aladam thu chu a soi ve mau thunga lung oi lo le thinrim tak chuan ina chuan ron ho in ethile room lama chuan alut tlang nga la kethile bula chuan an fa ni tura an lak thule om dan mak takawang chuan tuna chuan an ma mo to lo thu ta chu a hril ngal bor bor maya an no te lo piang mai tur chu an du tok thu chu a hril tamau maya kethile lau le mang ang chu in hnem na zong in piane lama chuan avakal tarengot maya fianai po chuan ti dan a hriat bik lo thu chu lo hrilin in chung etik lama chuan a hruai chawa fianai in a thian te lo ti chu lem ziak te le ran nung ta mai mai hi an lo ni ya fianai chuan chung thil ta chu bek thin thu le kethile poin uluk taka angai thla ni chuan an ron biak thei tur thu chu alo hrila fianai mit meng chu ron danglam le in abula tu bo chu la in chumi mang chuan kethile chu ni khor helo chuan aluwa chuan a chut saka Daniel chuan afanu chu damdoi in lama chuan hroi ngalin aluwa nan en chiang chu doctor ta chuan thil danglam tak mai an hu chuk tatlat maya full report lo ngai chang tur chuan Daniel chuan hrila ina thlen chuan Daniel chuan an fanu kethile chu alo nat lutuk lo thu chu hrila ma se robini chuan enga ma chuan alo ngai to lem hlei lawa afanu tak tak alo pian wat tur thu chu Daniel chu a hril tel boka apum chu alen chak ema wang chuan Daniel chuan doctor mutur chuan tia ma se robini chu a thin rim hle thunga Daniel an pula thil danglam tak melo om thin ati fai lai chuan la deuh takatanga fianai in alo thlir reng lai hi awa muwa chutia kalliam hnu chuan alo omna laia chuan notelem lu pahnih nei hi alo oma mak chu ati hle ni doctor te khan Daniel chuan phone in an fanuluwa chuan thil danglam tak mai a om thu chuan ron confirm a robini chu a pasal thil soya chuan tuina pakhat ma anei to lawa Daniel damdoi ina kalhlan chuan thi hian alo horle chiam maya chuti chung chuan ano te chu a that thu chu alo la soi ve fan maya doctor ta chuan Daniel pula chuan kethile chungchang chu chiang taka lo hril fe in kethile pian ma hian kethile hian phir pui nein ma se chu chu ain siam pui tling lawa chu a phir pui taksa chu a thluaka chuan ala be thu le chu chuan kethile chu tong thei lawa a siam thu chu an lo sei chuaka holama thingpui dora an chol dun lai chuan kethile chuan alu chu ama chuan je hon chu lo tum tamaya ma sela in beng dai le in apa nen chuan in lampang chu an pan dun le ta zoka anu puya lung oilo ema wang chuan Daniel chuan kethile chu motora lo omri tur chuan ala tia an ruma a han lu chho chu an khum chu thisen hian alo bol zui maya anu puila chu alo dol dang in dam chuak tur mel po chu apu meu lovani robini la chuan nawani tur thu chu hrilin bathroom a chuan lutin batapa chuan awa thuwa nawpa ngai po ni lo danglam tak mai hi aron nei chuaka Daniel la chu mang angin tingena chu a hre box si lova polama chuan batlan chukin thile omna lama chuan avakal chuaka kethile chuan notelem lu pahnih nei kha lo mu in fianai hne na kal tur chuan pa chu lo hrila Daniel po chuan du thlan tur dangan nei chung lo ti hre in fianai tin lama chuan kethile nen chuan ang kal du na Eliji chuan afanu chuan tharau lampang thil a hriat thei thu le mi tenan hriat ve thei si lo thil danglam taka hriat thei thu chu Daniel te chu lo hrila fianai chuan Daniel bula chuan kethile luwa chuan parasite chi khata thu le chu thil chuan ati boi thin thu chu hrila fianai chuan sakol te chu ambiak thei thu chu Daniel chu hril tel boka in chung ruma chuan chawin chuta chuan Liji chuan afanu chu puan danglam tak hian atuama fianai chuan athil pek danglam tak mang chuan chu parasite chu han be in chu tatang chuan thil om dan chu aron chiang chho tran ta ni
ke thile phir puinu chuan ama nun na anei thei lo wangin ama saberatan anu chu ti buaya chuta evelini chumi nu leya robini chu ati buai le ta ni he thilawang hian robini chuan ataksa a harsat na atok me kani robini chanchuk tur chuan ke thile lu a phir puinu chu lak chua chu ngai do nani robini chu akal kong mai aniya abupui tak tak chu ke thile lu wa chuan a thung ani ti chu a chiang reng mai thil dan chuan a sok tlang hle maya robini doctor khan robini chu lo ngei tu devin an in lama hian alo pan chila in chunga ron lu chi tia chuan doctor chuan thil dik lo wa omani ti chu a hrethiam nga la robini chu amutha dam theina turin jackson chu lo tuma heti lai hian daniel le ke thile te po chu ron lutin doctor chu an in chu san tur chu nan tia hetia doctorin an in chu san ma hian robini chuan daniel chu bakche hian ron bei thut maya chuta doctor nu po chu bei le ngalin ke thile chu pon lama chuan a chuak ngal boka heti lai hian pula hian portal ni om tak thil danglam tak mai thil sen room mai hi arun in siama robini chuan ke thile chu chulai hmuna chuan hnuk lutin an pil zuya maseli ji khalo langin arun chan chuaka robini po chu ni khurhelo chuan lo thlu sopin ke thile chuan robini pum chu alo chum saka fianai chuan ke thile chu lo dangin robini pum chu akongka akal kong mai ani ti chuan alo hril non leya thil thalo chu a thluaka a thu chu alo soi leya liji chuan daniel khapui chu lo tuma heti lai hian robini chu ron har chuakin liji chu ni khurhelo chuan arun siama ke thile le fianai te chuan daniel hliam tur chu a workshop lama chuan an lo hruaya robini chu sual thil ti theina chuan a hne viau to ni turani a mengsen room maya an omna workshop a chuan ron lu tumin tubo chuan aron chupok pok maya fianai chuan daniel an hena chuan ke thile luwa thil chu arang thei ang pera la chuak tur chuan atia daniel po hian du thlan turan nei chung lo ti hre in a driller mang chuan ke thile lu chu ver hongin chuta chuan a phir puinu chung ko tam tak lo ti boi to tu chu arun langa chu thil chu la chuakin fianai chuan ati hluma chutian boina ber an ti hlum ta ka chuan robini po chuan reilawa ngai chu aron o vele ta ni zona tam tak le thil hriat thiam lo tam tak chungin a tok ta ni